delete thing nai channel lo thlir thin tu chi bai ule delete thing nai channel hi milo subscribe ba milo like sak thin turin ma sa in kan ngen du cheu a ole bai hi mizo chome lar takle adu tan chun tui tak mai ni a amai ro chu atui ngai tu hianin a christian la tan chuan lo tha em lo wa enge that lo chan te kan soi don ani etnan bai kan siam chuan in thil chi thum kan thak tang pui a ama sabera kan thak chu chi ani a chi chu sodium chloride ani a ne ba ka soda kan thak le a soda hi sodium bicarbonate ani a he ba ka hianin ajinomoto te po tam tak chuan kan thak boka ajinomoto hi monosodium glutamate ani boka ka ngai toila awai sodium telna chi thum ka kan thlak thot mai ni a sodium chungta te po kan soi fowa hemi chi sodium e na sat hi hemi lungtan te thalawa heart attack te stroke e na chance te po ka ti sanga ne ba ka kal thalon da po asiam theini chi hi kan tak samamo ni ma se kan tak samamo ai tam kan lak lu kan e chuanin tak satan har satna jita kan soi ta kha athen thei ani tin kan ni tin e a hian hemi chi hi liak lo ma ila thi rang a hian chi hi kan lalut sodium kan lalut tho maya abi taken hei sangatin a te satin hrim te le emi a sa khel lo po thlai tin a tin a siam hrim a te hianin sodium he tam tang puya he ba ka asup ang chi ken a packet ang chi he ha te po hianin sodium hi tam tlang pui a in frozen food an ti a sa ni mo thlai ni mo he te hian sodium pai tama in chips rang hemi mum som kan e thang te chips te le papor te po he pai tama in pickle te po hianin sodium a pai tam le a in kan e fo ngapi te dak pui thu te po he pai tamani in sauce te abi takin soy sauce kan ti te hen te po hian chi a pai tamani in cho kan e hianin thleng ko tlang a chi in chhop hianin duai tam chi te hi e tamola in chhop lo poimo anga in chi a hianin sodium tlem na chi lona chi oma e ta te po hian siam chuaka hen te po hi bp sang nei tan chuan e athanga kan ni tin ele in hi hian thil al hi kan e tamma ma thina he hian na kin zela bp sang ni thera chance te ka ti sanga tuna kan thil soi te kha e lo tur ti na ni lawa amero chu sodium pai tam si sodium kan tak samo ai tam ni tina kan la lu zel chuan lung na kan nei thena chance te thisen sa kan nei thena chance te po kha asang ve zela in thisen sang te po kha ati zual the ni ole khang kha mizo bai kan du si tak satana that lo na kan soi thei tlem chu ita se